Tun tuma kan thlir ho leh tur chu hei Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna rapthlak tak tak a thleng chho tih kan hria a, inthahna rapthlak tak tak te leh hmun hrang hrangah inrik rapna te khatiang khan boruak hriat tur hi a awm nual a ni. Thenkhat te phei chuanin Mizoram te chu a boring hman lo te an tih phah hial a ni. Tichuanin India ram pumah phei chuanin hetiang chhiatna rapthlak tak mihring han inthahna te leh khatiang inrik rapna te kha a tam khawp mai a. Chutiang chu Assam-ah pawh hianin chanchin lawmawm loh tak mai, rapthlak tak mai a thleng a. Chu chu a thuziaka hi kan chhiar anga sawi zau ngai awm a nih leh kan sawi zau leh tur ngai ila a tha awm e. Umm a chungah hianin Assam-a thil thleng hi a rapthlak hle tiin a rawn ziak kulh mai a, chuanin kan chhiar nghal ang. April ni 20 sahnih 25 zing dar sarih velah khan Chirang District-a Uttar Belanguni a khawsa British Hajong kum 45 mi chuan a nupui thatin a lu chu Police Station-ah a keng lut a, Yo! A va rapthlak ve, ti rawh u, a rapthlak khawp mai. Anni hian an lo man zui ta a ni. India ramah hian nupuite Tha hnua an lu keng kual hi sawi tur an tam tawh hle. Police Station-a keng lut ringawt pawh India ram pum nghawr chhuak hi an kat nuk tawh a ni. A rapthlak hle mai. Khatianga han insawisak hlum ringawt pawh kha a rapthlak tawh sana ka lain maw? A lu a nghawngah a tan a, a lu a la tikhanin Police Station-a keng tihna a ni mai a. A rapthlakin e khai, i a turu khawp mai, bon tak a ni, bon tak a ni. Tichuan khami kha kan duh tawk ang a, Lunglei lamah sawnin Number four, Hawng 24 an lo man a, chu an man pa chuanin an manna kawngah hianin Durtlang lampang hming hi a rawn lam ri ni awm tak a ni a, hei hi Durtlang Local Council te ho hian thu a rawn chhuah chu chu kan chhiar anga a tul dan zirin reaction neih kan tum leh anga a tha awm e. A chungah hianin thumahruai an rawn ziak a, an rawn tar lang a. Venghawisan leh inlungrual chuan hetiang hian an ti hmak hmak zel, Zali 40 leh a kaihhnawih hi ngaihthah chi a ni lo a rawn ti a. Ngaihthah chi chu ni lo khawp mai, nakin zelah hetiang hi a thleng reng maithei a ni. A rukin an nei reng dawn tih kha a hriat a, chuvang chuanin an rawn thawn thla reng dawn tih kha a hriat a, mana mual mual pawh nei reng rawh se, hei hi strict hle sela duhthusam a ni. Mizoram a rawn thlen thlak hi chuanin lo hman hmak hmak sel sel a, chu chu duhthusam a ni a, kan him tlanna te pawh a ni a, kan hotute hian theihtawp chhuah sel sel a, kha kha mimal tak pawn ka rawn sawi duh a, tichuan khimi ka rawn post a khi ka hmu lei thei lo a, a original a ni a, amaherawhchu kei chuanin page paper a mi ka chhiar mai anga a tha awm e, umm engpawh nise kan chhiar tan ang. Local Council and All NGO Joint Meeting Resolution, Date 13 April 2025, Durtlang Local Council kaihhruaina a heng pawl hrang hrang hruaitu hruaitu kalkhawm, pakhatna Local Council, pahnihna yma, pathumna MUP, palina MHEP, pangana KNSP, parukna Welfare a rawn ti a. Te chuan kan khawtlanga ruihhlo lo darh zel tur khawkherh leh venhim tuma theihtawp kan chhuah laia Pu K Lalchhanhima kum 63 son of Lalmawia, yma Section-a house number A 95 in ama motor hmanga ruihhlo hawng 24 leh gram 159 lai mai phur a, Lunglei Salem venga Lunglei Operation Team ten an man hi pawi kan ti a, ram pum huap a, amah vanga a chhe zawnga durtlang hming a lo lang hi pawi kan tiin lungawi thlak loh kan ti tak zet a ni. Chuvangin a chunga tarlan pawl hrang hrang joint meeting chuan lungrual takin thu leh hla kan neih hma chuan Durtlang leilung hi rawn rap tawh rih lo se kan ti a rawn ti a. Tichuan a hnuaiah hianin ih pawl hrang hrang innihna sang tak tak chelh te an nih vangin hming an sign hnan a ni. Seal an chhu a, hming an sign hnan a. Hei hi a pawi ka ti khawp mai a, ih anmahni inti hian an lo man a ni a, amaherawhchu anmahni veng atanga khatianga Local Council atanga khi Durtlang Local Council a rawn ti a. Hemi an man Lunglei Salem venga Lunglei Operation Team ten an man hi pawi kan ti a tih a rawn ziak hi hemi a nih vang hianin Durtlang Local Council te pawh hian thu a rawn chhuah a. Tin, pawl hrang hrangin khi seal a rawn chhu a, khi pawl hrang hrang Local Council yma, mup, MHEP, KNSP, Welfare te an hruaitute hianin hming an ziah hnan dan sign hnan a. Hei hi a zia lo khawp mai a, Durtlang te hian hetiang lampang ruihhlo kaihhnawih thilah hianin an veng chhung tan theihtawp an chhuah laia khitianga an veng hming a rawn lam ri khi an tan pawh khian a lungawi thlak dawn lo viau a ni. Hetiang ti ho te hi a tlangpuiin. Kan nek chep theih chuanin nek chep te hi a pawi lo viau a ni. A chhan chu social media te pawh kan hrial nasa em em tawh mai a, thisen hmang sumdawng kha an ni miau a. Chuvang chuan heng number four hawng kan tih piah lamah thil tha lo tam tak tih te pawh an awm ang. Heng hi chu duhthusam dan chuanin kan Zoram khawvel hian dah chep hi an ngai tak meuh a ni. Meng pawh ni sela Durtlang Local Council tana pawl hrang hrangin thu an rawn chhuah kha tuna reaction kan nei theih ni ta sela. Tichuan kan Minister Doctor Pu Vanlalthana hianin Hawngzali Sawmli chungchang kha Headquarters lamah a rawn sawi chhuak a, engtin nge a rawn sawi chhuah dan kha mi kha kan en ho leh turah ngai ila tichuanin sawi chhunzawm ngai lai te awm nih leh kan sawi leh turah ngai ila tha awm e. Eng pawh ni se kan en chho leh nghal ang. Ka duh tawh hnai dawn anga nia beihna bawk kha sawi a ngai. Hawng zali 40 chung kha chang kha sawi a ngai tlat mai. A buaithlak ngawih chu kan han duh a, amaherawh chu party lam atangin kan hotute an lo mang ang tawh thin bawk si a. Product thil siam chhuah kan han hawng a. Ama ta pawh ni hlei lo kha a sirah khan an thenawm pa ni vangin an thenawm awm thin a ni lo phurpui em em a, a lo ding a, a neitu ang hial khawpin term hmasa sawrkar thalai ho phei chuan min han beih sak a, Hawng zali 40 nei an man sak a, product a hawn sak a ni te min han ti a, an hriat sual khan i ngaidam ang. Kha product neitu kha kan nau a nia, kan veng a awm, kan kohhran upa fapa a nia, entrepreneur a nia, kei phei chu inhriain ka ring, entrepreneurship hetianga entrepreneurs ho hi ka tuipui a, a chang chuan MZU ah te ka kalpui a, tikhuan an incubation centre ah te kan kal a, ka phurpui nei kei pawn a product hawng tur pawh khan kei pawh ka phur a, ka va kal a, ka va hawn sak a. A pakhat a zawk lah kha an thenawm thin a nia lo tuipui em em mai bawk sia. Ani khan phur tak khan a lo dinpui a, a a neitu ber ni awm fahranin social media an han chhuah sak a. Khami product Glimpse neitu te, Glimpse car care neitu te pawh kha an khawngaih thlak ka tia. Hriam an ti nen, ni pawn an rawn sawi a, hriam an tih thu te an rawn sawi a. Cheng khat pawh rawn thaw lo an ti. Chu chu a ni a, amaherawh chu politics chu politics a lo nia. A chirhthehna eng emaw a dawt hlek um zui pawl khan lo awm ve a, fuih pawrh theih pawl khan awm a, mahni account pangngai pawh ti ngam chiah lo, fake account in a rawn bei a, dawt a inbeihna leh keimah pawh campaign sum pawh dawng hial tur anga min beihna erawh kha chu A fuh ka ti lo a, FIR an thei luh dawn pawn engei ngaihdan an ti a, a dawt thu hi chu tetling a leng lo sela ka duh, a pawi ka ti lo e ka ti a. FIR ah pawh khan keimah chungchang pawn tel a ni. Group pakhat ah phei chuan party senior tawh tak mai chumi a an elected OB in keimah ngei mai chungchang a rawn sawi a, campaign fund pawh dawng ang a rawn ti phei kha chu A mak ka ti ni. Chhan pawh ka chhang he, ka chhang na viau mai. Cheng khat pawh ka dawng lo. A ni nen phei chuan a hriat pawh a hranin kan inhre lem lo. Entrepreneur a nihna ka hria ni deuh mai. Amaherawhchu politics an lak duh danah chuan campaign sum pawh dawng, pawisa pawh dawng angin min chhuah duh a. Group khata kan awmna ah pawh officer sang tak ni tawh. Amah pawh thu chhak chhuak mai mai lo tura ka ngaih khan sawi ang lo a awm thin. Campaign sum pawh a dawng ang tia min rawn bei kha chu e, kan politics chin hi chu a va hriat thin e tih rilru a awm a. Tuna kan Minister in a rawn sawi kha media te chuanin an sawi nasa khawp mai. Neuh neuh an sawi a, sawi dawn chuan sawi tur tam khawp mai. Chutih rual chuan kha tunah khanin thil nih dan a awm dan leh thil kal phung nih dan phung kha a rawn sawi lang a, tunah thusawi kha kan hre tlang theuh ang a, kan lo tar lang a, kan lo pho lang leh a nih pawhin ih media hriatah phei chuanin thu dik kha tar lan thiam a ngai a ni. Chu chu tawp se ka duh. IT Minister kan nia, Information and Public Relation kan la bawk a, hemi thilah pawh hian hmalakna kan nei chho dawn a, social media a hetia ni lo pui puia kan inbeihna a reh theih nan hian hma kan lak te pawh a ngai a, chutiang ti tur pawh chuan a penawm tak pawh niin ka inhria a. Policy te pawh kan duan chhoh te pawh ngai leh a, chung. Hemi tak te phei chu Mizo chiah pawh hi kan ni lo a, thin a na. Hei social media hi a mak khawp mai a, hnampui kan tih, sap kan tih te pawh hi kan ngaisang em em mai ni, sap te phei chu maw. Social media hian a ni deuh vek a, kan sap ngaihsan em em te pawh hian politics a ni emaw politics ni lo pawh ni ta sela, thubelh chian dawl lo hi an sawi nasa ve em em mai ni, a mak khawp mai social media hi chu maw, mak tak a ni. Te pawh chu kan in en chho leh mek a. Social media hi kan hmang thiam mah mah a, kan thiam ta lo zawk a ni tih kha an sawi dan a nia, a dik te pawn ka hria. Social media hmang hian ram a siam that thei a, thil tam tak a tih that thei a, amaherawh chu mi rilru tam tak hi tih nat thei a. Thufing pakhatin. A lungvawmtu hi chuan a hre zui lo a, amaherawh chu a lo dawngtu hi chuan a hre reng a ni e tia khawi ram pakhat thufing awmah chu ka chhiar a. Tute emaw chuan social media an ti chhuak kheuh a, an hre chhunzawm tawh vak lo mai thei, amaherawh chu a dawngtu te erawh chuan an hre reng mai a, dawt a nih thu hi an hre reng mai a, kan fimkhur pawh ngai viau in ka hria. Anmahni lam kan en a, then phei chu an insak te kan en a. Phawrh tur te pawh kan nei ve bawk ang chu. Pu te te an beina te Pu Maroa te phei kha chu. Pu Maroa bul a thu kha mnf mla nia a hmai an khuh a, Pu Maroa beina an rawn hmang a ni. Kha khan tih duh dan a nia, mnf mla kha kan ti nge thut ve. A hnunga a din tu emawni pakhat a din ve vang khan an han bei tak. Khatah khan Paul in an rawn hmu a, Paul ah te chuan rawn tel veng an rawn awm ve ang chu. A motor a chuan a thil phurh nen zawng zawng thleng an rawn bei kha tul ka ti lo khawp mai. Tete pawh khan an inah lo kal tih kha hre miah lo. Inthlan lai saw lamah awm daih. Amah Mizo te chu kan inhnaih a thiante thian leh chhawng, hmelhriat te hmelhriat leh chhawng ania kan intan a nih chu kan kal vek mai lo. Khatianga engkim a inhmer tel a nih phei chuan sawi tur a tam ang, phawrh tur pawh kan ngah ang, ka duh tawk ang e. Hei. Awle, tikhanin kan duh tawk chho leh dawn ang a, kha a tir lampangah khanin ih a nupui that tih chungchang vel te pawh kan han chhiar a tin Lunglei lamin Lalchhanhima kum 33 motor hmanga hawng 24 an man chungchang te leh tuna Kan Minister Pu Vanlalthlana tawngkam a thusawi atang khanin viewers te khanin kan rilru awm te comment section ah khanin kan lo sawi leh theuh dawn nia ka ti zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh phawt rawh se.